Kan inkhawm te kan lo tan tawh anga hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Rom bung 14 chang 17 atanga 19. Pathian ram chu ei leh in lam thu a ni si lova, felna te, remna te, thlarau thianghlima lawmna te a ni zawk e. Tu pawh chung thua Krista rawngbâwl chu Pathian lawmzawng leh mihring fakin a awm ṭhîn a ni. Chutichuan, inremna tûr leh intihsawt tawnna tûr thilte chu i ûm ang u. Tûnah chuan kan ṭantu tûrin tlangvâl James Lalngeihawma i lo sâwm ang. Pathian thu thianghlim chhiarin lo ngaithla ang u. Hebrai bung 12, chang khat leh chang hnih. Chutichuan chhungpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian min tihnawk apiang leh min tihnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u. Tin, Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin kan hmaa intlansiakna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u. Ani chuan a hmaa hlimna awm avang chuan mualphona chu ngainepin kraws chu a tuar a, Pathian lal thut phah ding lamah khian a han thu ta a. Tih thlengin ni se, a thu kan chhiar te, Lalpan kan zatan mal min sawm sak rawh se. I lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, hei zaninah te keini Ramhnunaut Kristian Thalai Pawl te, Lalpa online a inkhawmna hun tha te nangman min buatsaih sak leh a, Lalpa hun tha te, damna tha te min pek avain a hmasain lawmthu kan hrilh che a. Lalpa zanin kan inkhawmah hian nangmah lo lal ber la, Lalpa hmun hrang hrang atangin Lalpa hei inkhawm hi kan chhim a ni a, nangin i thlarau hmun kha te min pawl ang che, chuan kan kan thuchah sawitu tur pawh nangman awmpui la, thlarauin dinpui la, a inbuatsaihna te nangin malsawm ang che. Lalpa keini Kristian Thalai Pawla Lalpa Active Member te hi kan member hla te tana entawn tlak taka kan nun te kan hman thiam zel a, Lalpa keimahni kal tlanga kan member hla zawk tena i hmel keimahni ah an lo hmu a, Lalpa nun entawn tlak tak kan nei zel theihna turin engin min buatsaih thar zel ang che. Zanin ka inkhawm te a bul min tan sak tawh ang a, a tawp thlenga min awmpui turin i khawngaihna ka rawn dil bawk e. Engkim i thu ni se, chung zawng zawng chu khawngaih min chhanamtu Kan Lalpa Isua Krista hming ka rawn dil che. Amen. Tunah chuan kan Secretary hnen atangin puan tur tul te i lo ngaithla ang. Zanin online hmanga kan inkhawm chhimtu zawng zawng te tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan inbuk a ni. Zanin kan inkhawm dan hetiang a ni. Member hla te puala tawngtai zan a ni a, kan hruaitu hi Nula Lalnunpui Pachuau committee member a ni a, kan tantu kha Tlangval James Lalngaihawma group three a ni. Tin, thuhriltu tur hi Pu Lalrinfela committee member a ni a, tin Bible chhiarna hun kan hmang ang a, chhiartu tur hi Nula A Lal Lalduhawmi Group four a ni ang. Kan inkhawm leh hun tur hi April ni 25 Pathianna chhun a ni dawn a, Basic Mual biakin a inkhawm tur a ni. Hemi ni hi thian sawm ni tih a ni a, ih member ten kan thiante theuh inkhawm turin kan sawm dawn a ni. Hruaitu tur hi Pu Silarintlunga Committee Member a ni ang a, Tantu-ah Tlangval Lalramnghaka Group six, Thuhriltu Tlangval H Lalrosanga Assistant Secretary a ni ang a, Bible chhiartu Tlangval Lalruatkima Group two a ni ang. Hemi ni hian thil pek lak khawm a awm ang a, thawhlawm chhiartu turte hi Group three leh four leader te an ni ang. Aw zanin hi kum dang anga kan tih thin angin member hla te puala kan tawngtai thin hun kha nia kan khun tawn ten a zir loh avangin keimah hi kan tawngtai mai ange Pathian hma kunin ilo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu zan inah inkhawmna hun tha min pek leh avangin lawmthu kan hrilh che a, i zah ngeina i khawngaihna Zanin thlenga min hmuh tir avangin kan lawm em em a, lawmthu kan rawn hrilh nawn leh a che. Aw Lalpa, keimahni pawh hi khawngaih takin lawm chunga i rawn kan bawl zel theihna turin nangin min tanpui la. Kan member ruih theih thilina a tih buai te i khawngaihna kutah kan rawn kawl tir a, i hmangaih a ni tih an hriat fiah theihna turin an hriatna bengah thlaravin nangin thu sawi ang che. Tin, Lalpa, kan member pui hmun hrang hranga hnathawk te pawh nangin an awmna hmunah nangin awmpui la, rinawm taka i rawng an bawl theihna turin leh I thu anga nun duhna thinlung an neih theihna turin an tan kan rawn dil sak bawk e. Chung zawng zawng chu i khawnge min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Tunah chuan Bible chhiar turin nula Arlel duhawmi lo sawm ang u. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm number 25 chang 12 atanga chang 20. Lalpa ṭih mi chu tunge ni? Chu mi chu a kawng thlan tur chu a la entir ang. A nunna chu nuamsa takin a awm ang a, a thlahte chuan a ram chu an la luah ang. Lalpa thuruk chu amah ṭihtute hnenah a awm a, a thuthlun chu anmahni a hriattir ang. Ka mitin Lalpa lam en fo ṭhin. Ani chuan ka ke te hi lehna ta a la chhuak dawn si a. Ka lamah hian lo hawi la, mi khawngaih ang che. Khawhar leh hrehawm takin ka awm si a, ka thinlung buaina te hi a lo nasa ta a. Aw, ka mang anna ta te hi mi hruai chhuak ang che. Ka hrehawm zia leh ka mang an zia hi ngaihtuah la, ka sual zawng zawng ngaidam ang che. Mi dotute chu ngaihtuah teh tam tak an ni a, nasa takin mi haw si a. Aw ka nunna vawng tha la, mi chhan him ang che, mualphovin min awm tir suh ang che, nangmah chuan ka rinna ka nghat si a, kan thuchhiar te Lalpan kan zah tan malsawm rawh se. Tunah chuan kan thuchah sawitu tur Pu Lalrinfela Committee Member i lo sawm ang. Zaninah thu ka sawi dawn tih ka hriat khanin eng nge thupuiah ka hman ang aw ka ti a, thil hrang hrang ka ngaihtuah kual a, chutah chuanin ih rawngbawlna tih hi ka rilru a lo lang a, zainah rawngbawlna tih thupui hmangin Thu sawi kan tum dawn a ni a, i ka thlan ber kher hi ka hu phurh khawp mai a, a chhan chu rawngbawlna ah hianin ka tawn hriat a tlem em em a, ka dai chin pawh a la zim a, i ka hriat a tlem a ni. Chuvangin rawngbawlna han sawi tur em hi chuanin ka insit deuh a, amaherawh chu i ka ngaih pawimawh ve ber a ni bawk si a. I Ketrie rawngbawlna ka tawn hriat leh i ka dai ve chin chu hetia kum rei lo te chhung KTP rawngbawlna ka tel ve hi a nih avang hianin Zaina rawngbawlna tih thupui kan han sawi turah pawh hianin KTP rawngbawlna lampang kha kan tin zawn dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Timothea hnena tirhkoh pawla lehkhathawn pahnihna bungli changa nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, I rawngbawlna kha hlen rawh. Pathianin a thu malsawm rawh se. Pathian hma kunin lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, zaninah hetlaiah i thu sawi turin ka rawn ding chhuak a ni a. Aw Lalpa, khawngaih takin min tibuai thei thil hrang hrang lakah nangma'n min veng la. Aw Lalpa, he kan thu sawi lo ngaithlatu zawng zawng leh keimah a sawitu ngei pawh hianin hlawkna pakhat tal kan chhar chhuah a, Rawng kan bawlna kawnga min ti chaktu a lo nih theih nan khawngaih takin mal min sawmsak ang che. I Fapa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Zaina kan thup sawi tur rawngbawlna tih hi hlawm rukin ka rawn then a. Chu chu hlawm ruk chu i hlawm thum hlawm thumah ka then leh a. Hlawm thum, a hmasa hlawm thum ka rawn sawi tur hi Kan tana tangkai, rawngbawlna kan tana tangkai leh pawimawh nia ka hriat pathum ka rawn sawi anga, chuanin a dawt leh pathum chu i rawngbawlna kan tana tangkai lo leh kan tana pawimawh lo min ti chhe theitu nia ka hriat pathum rawn sawi leh ka tum dawn a, tichuanin a vaiin hlawm thum leh hlawm thum chu point paruk sawi kan tum dawn a ni. Tunah rawngbawlna kan tana pawimawh leh tangkai nia ka hriat Pakhatna kan sawi anga a hmasa berah chuanin piantharna chungchang a ni a. Hei piantharna chungchang hi i ka din ve hian ka sawi zeuh zeuh tawh ve tawh thin a. He KTP ah ngei pawh ka lo sawi tawh a, group inkhawmah leh youth lamah te leh thalaite inlengah thu ka ziah ve te pawn. piantharna chungchang hi i ka ti lang ve thin a, a pawimawh hle in ka hria. A chhan chu Mizo Kristian thalai pawl te hi i pianthar tum nasa tak, pianthar tuma camping te emaw tiang khanin khawi khawi emaw rawngbawlna a kal hi kan tam in ka hria. Hei naupang te kan la ni chung hianin Keimahni ang rual ti khang lang ila, heng te hi chu i camping vawi thum li vel tal lo lut tawh leh a then chu chumi let te pawh lut tawh te pawh kha Mizo thalai te zingah hian kan awm a ni. Chuvangin pianthar hi kan tum a, pianthar kan chak a ni. I amaherawh chu kan tum dan hi kan thelh thin em aw ka ti a, i ka la piangthar lo te hi kan ti mai mai thin a. Hetiang deuh chiah hianin i Nikodema pawh khanin piantharna hi a chiang lo ve a ni. Isua kha a zawt a, a tawi zawngin kan sawi ang a, i Johana bung thum chhoah khan i Isua bulah khan a va kal a, zirtirtu engtin nge mihring kan pianthar thei ang a, kan nu pum chhungah kan lut ang a, tiang chuan ka rawn piang nawn leh dawn mi kha ti a, chuanin tah chuan Isua'n a chhang a, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapmal neih chhun a pe a tih khan a chhang a ni. I camping-a kan luh te hianin kei ngei pawh ka ni thin a, kan tawngtai a, Aw Lalpa, i i awm tak tak a nih chuan zainah hian min rawn hriat tir rawh tih ten maw Pathian hnenah thil mak te kan dil a tiang khanin Pathian te hi kan kar thin a ni. Amaherawhchu chu zainah hian sawi ka duh chu I lei leh van lal ber fapa mal neih chhun Lal Isua Krista kha kan tan a rawn thi tawh a, i kan sualna zawng zawng kha min rawn tlen fai sak tawh a ni. Chu aia thil mak chu awm chuang lo a, chu aia chhinchhiahna ropui chu awm chuang lo a, i hetah enge i Thlarau Thianghlim in min rawn bual anga ṭah zawih zawih tih lampang te leh engtin nge niang i keimahni ah kan ṭek chhuah enga khatiang chi te kha i pianthar kan tum dan a nih chuanin a dik ber lo a, i Lal Isua kha kan tan i a rawn thi a, a tho leh a, chutah chuanin kan sualna zawng zawng kha amah a bel a, a thihpui tawh a, chuanin i mi thar angin Lal Isua khan min thawh leh pui tawh a ni. Lal Isua felna te a thatna te kha i kan ṭawmpui ve kha Lal Isua hian min phalsak a, chuvangin i pianthar hi i Chian lohna chi a ni lo a, i kan duh phawt chuanin Lal Isua hnung zui kan duh phawt chuanin tunah pawh hian kan piang thar nghal thei a, i kan duh thlanna a ni pian tharna hi. Chuvangin pian tharnaah hianin i kan buaina thin zawng zawng hi hetlai thu hianin a rawn chhang chiang hle in ka hria a, kan duh thlanna a ni. Keimahnin kan duh phawt chuanin a tih ngai zawng zawng, a tul zawng zawng chu Lal Isua khanin Kraws-ah min tihsak tawh a, mi felah min chhiar tawh a ni. Chutah chuan a thu kan awi a, amah ring chunga kan kal a, Lal Isua hnu kan zui mai hianin chu chu kan chhandamna atan a tawk em em a ni. Kha kha a point pakhatna a ni a, i rawngbawlna kan tana tha tur nia ka hriat pahnihnaah chuanin rinna kan dah leh a, rinna tel lo chuanin KTP-ah hianin I rawngbâwl te har a, rawngbâwlna hrim hrimah chuan rinna tel lo chuan rawng a bâwl hleih thei lo a. I piantharna te pawh tuna khan an sawi tak ang khanin rinna tel lo chuanin rawng a bâwl theih lo a ni. I nichina kan Bible chang han tih rik tak Johana bungthum chang 16 kha han sawi leh ta ila, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapmal neih chhun a pe a, Tih zawhah khanin amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an lo neih zawk theih nan tih khanin a chhunzawm a ni. I amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo a, a ti a. I Pathian Lal Isua hi kan rin chuanin kan boral dawn lo a ni. I rinna neih hi i sawi tham a tlingin ka hria a, i a thu awih Hi rinna a nih rualin Lal Isua rinna va nghah tak tak hi a har hrin em em a. Luka Bungria chang 43 ah khanin hmeichhe thiput kan hmu ni. Kha hmeichhe thiput kha Bible a a inziah dan chuanin kum 12 teh meuh mai a thiput tawh ni. Kum 12 thiput tawh chu a dam a chak loin a chau viau ang tih kha a rin thei a. A chhan chu keini zan khat lek kan khua a sik pawn a tukah kan chau a, kan zawi thin a ni. I he nu hi chu zan khat lek pawh ni lo, thla khat pawh ni lo, kum khat pawh ni lo, kum 12 teh meuh mai kha i thi putin an na tawh a ni. Chutah chumi bakah chuanin Bible-ah hian hetlai Luka ziakah hianin a inziak a, a neih zawng zawng kha i doctor te hnena in enkawl nan khan a khawh ral tawh bawk a ni. A neih zawng zawng a khawh ral tawh chuanin i he nu hianin i rohlu teh vak a neih a rinawm tawh lo a, A neih chhun te pawh kha a hralh fai vek anga tikhan in enkawl nan khan a hmang niin a rinawm a. Chumi awmzia chu he nu hi a taksa a chauh a, a hah eng nge a a hriselna te a chhiat piah lamah ih a rilru pawh a hah tel viau khan a rinawm a, a chhan chu neih zawng zawng tiral tawh kha a ni miau a. Chuvangin ih he nu hianin ih Lal Isua puan hmawr kha deh kha a va tum a ni. Ih Lal Isua lampang hian en ve leh thung ila heti lai hian Lal Isua hi min an bawr nasa em em a ni. Ih a chhan chu heti hun lai hian Lal Isua hianin Tihdam rawngbawlna te a kalpui nasa a, Gerasin ramhuai a hnawhchhuah te leh ih tui tui phone a hauh reh te khatiang hun lai kha a ni a, ih mipuiin an bawr luih luih a ni. Bible a inziah dan phei chuanin ih a hnung kha an zui satliah pawh kha a ti lo a, Bible hianin Lal Isua kha an nek huai huai a ni. Chuti khawp chuan Lal Isua kha an bawr nasa a ni, an nek huai huai a ni. Khatia Lal Isua mipui tam takina an nek huai huai kha he hmeichhe chak lo tak hianin I mipui kha va tawn tlanga va deh ve kha a tum a ni. Heta i kan sawi duh chu Lal Isua hnung zui kan tumna kawngah hianin i kawng awlsam a ni lo, kawng awlsam kan zawh lo tih hi hriat a tulin ka hria. Kawng harsa tak a ni Lal Isua hnung zui hi. Amaherawhchu chuta kawng harsa takah chuanin he nu hianin Lal Isua a va deh theihna chhan chu Lal Isua khanin Rinna a nghah tlat vang a ni. A puan hmawr ka deh chuan ka dam ang a ti a. Khatiang khanin Lal Isua hnung zui tur hianin i keimahni chakna te leh keimahni theihna te lampang ni loin Lal Isua rinna kan nghah ngam chuanin i he hmeichhia ang hianin damna famkim kha kan lo chang ve dawn a ni. Chuvangin Lal Isua hian rinna kan nghah ngam kha a ngai a ni. Tikhan a pathumnaah chuanin rawngbawlna kan tana tha leh kan tana pawimawh nia ka hriat a pathumnaah chuanin thuawihna kan rawn thlang leh a, ih sawi tur tam tak a awm a, point hrang hrang amaherawh chu ih hun bi nei te kan nih thin avangin tian point thum point thum vein kan rawn kan rawn chhawp chhuak a ni. A pathumnaah chuan thuawihna kan dah a, thuawihna tel lo chuanin rawngbawlna hian a kal thui theih lo a, ih thuawih Thuawihna tel lo chuanin i rawngbawlna hian a inhnim phum ve theih tak tak lo a ni. Thuawihna hi rawngbawlna chuan a laimu te pawh ti ila kan sawi sual awm lo ve. Bible-ah Abrahama chanchin kan hmu a, Genesis bung 22 chhoah khan Abrahama te kha an nupui Sari nen khanin Pathianin tar tawh tak an nih hnuah khanin fapa kha pe ve hlauh mai ni. An lawm viau khan a rinawm a, i tar lam fa chutah I an nupa phei chuan an neih chhun kha a ni leh nghal a ni. I an hlut dawn hleuh hleuh khan a hriat a ni. I khati lai khanin i Pathian khan vawikhat chu i Abrahama kha a rawn bia a, Abraham, i fapa Isaka hi i halral thil hlan atan ka duh ni kha a rawn ti a. Abrahama kha a lungngai ve hle in ka ring a, Pathian te pawh kha han hnial pawh ni se a dem awmin ka ring lo a ni. Amaherawhchu Abrahama khanin Pathian thu awi tak khanin a fapa Isaka kha Moria lama tlang pakhatah khan a hruai a, ih hetlai an inzui dan tur vel hi ka mitthla ka kan mitthla thin a, ih fapa te kan lo nei ve tawh a, a fapa kha amah halna tur thing kha a put tir a ni ti khan Pathian thu awi tak khanin Abrahama khanin a fapa pawh kha a hlan phal a ni Pathian tan khan ih a tawp dan chu kan hre vek a ka sawi chhunzawm tawh lo ang a, Hetlaia Pathian thuawihna lai kha han tih lan ka duh a, chuanin Lalte pahnihna bunga Naamana chanchin kan hmu leh a ni. Naamana hi i Suria rama an sipai hotu lal tak kha a ni ni. Amaherawh chu vanduai thlak tak maiin phar natna kha a vei ve hlauh mai a. Chuanin a damna beisei khanin a tawi zawngin ka sawi ang a, damna beisei khanin hetah i zawlnei Elisa kha a rawn pan a ni. Zawlnei Elisa khanin, E, a nih te chuanin, i damna i duh te chuanin Jordan luiah vawi sarih va inchhia rawh kha ti ni. Naamana kha lawm a hnek khan tlawm ngai ter ta at mai ni. I e mai mai a, kan ramah pawh, Suria ramah pawh lui mawi tak tak, thianghlim tak tak a awm alawm. Engvangin nge hetlai i lui, Jordan luiah lehnghal hianin ka inchiah kher ang, a tulna ka hre lo e kha ti ni. I mahse a tawpna hei pawh kan hria. A tawpah chuan thuawi takin Jordan luiah a va inchi a, a dam phah ta a ni. Hetlai Naamana leh Abrahama ka rawn sawi rikna chhan chu Naamana ang hianin i he rawngbawlnaah hianin thuawi taka kan inhnuh hniam a ngaihchang hi tam khawp mai. I rawngbawlnaah chuanin a bik takin KTP-ah chuan group hrang hrangah te kan inthen a, sub committee-ah te kan inthen a, chutiang chuanin kan hruaitute pawh mawlmang ve tak tak pawn ni maithei leh A committee thuchhuak te pawh kan ngaihdan leh kan duhdan ni lo tak tak te pawh a awm mai thei. Amaherawh chu rawngbawlna hian thuawi tur kan nih miau avangin Naman ang hianin ih kan inhnuh hniam a. I tih tur an tih hi chu tha taka kan tih mai hi kan kan rawngbawlna awm reng a ni. Chuan Abrahama ang hianin, Abrahama'n Pathian tan a fapa a hlan phal ang hianin, rawngbawlnaah hianin Pathian thu awia kan hlan tur hi tam tak a awm a, chung zingah te chuanin hei kan hun hlu tak te pawh ni anga rawngbawlnaah hianin i Abrahama pawn a fapa a hlan phal ang khanin kan hun kan hlan a ngaih hun a awm ang a, kan tha kan hlan a ngaih hun a awm ang a, i kan sum leh pai te pawh ni ang, kan neih, kan thil neih hlu tak tak te pawh ni ang khatiang khanin Pathian tana thuawi taka i ke kan pen hi i rawngbawlnaah hian min tichaktu a ni. Tikhanin rawngbawlna kan tana tangkai nia ka hriat pathum te ka rawn sawi chhuak a, hei nichina kan sawi tak ang khanin pawimawh tam tak, tha tam tak pawh a awm. Amaherawhchu nichina kan han sawi tak ang khanin hun bi ne kal kan ni a, sawi rei ka hlau lutuk si a, tikhana pathum chinah khan kan duh tawk mai ang a. Tunah chuanin rawngbawlna, a bik takin KTP rawngbawlna a kan tana tangkai lo leh tul lo keimahni min hnuk hniam theitu pathum te kan sawi ve leh dawn a ni. A pakhatnaah chuanin tha ve riau nia inhriatna kan ti a, i thu thu a thupui hi ka dah maksak thei viauin ka inhria keimah pawh hianin tha ve riau a inhria tha ve riau nia inhriatna tiin kan dah a. KTP rawngbawlnaah hianin tha ve riau nia inhriat hi a lo awl khawp mai a, keimah ngei pawh hian ka chiang a, hei nichina kan sawi tak ang khanin group ah te kan inthen a, group ah chuan committee member ah ti khanin kan insiam a, ih sub committee hrang hrang ah te khanin kan inthen dar a ni, ih entir nana sound committee te example ah a lo sawi dawn ta ila, sound committee ah khanin mi pakhat kha sound ah a lo tha vik a lo tha bik viau thei a ni, a nih loh pawn a lo active viau thei a ni khatiang ah khan eh Kei hi awm lo ilang chuanin Ramhlun North Branch Christian Thalai Pawl Sound Committee hi chu an buai ve nak nak viau ang han ti ang chi te emaw entirnana Adventurism lamah te pawh i rau ta bik riau a inhriatna midang hetah rawn ti ngai lo te i han dah rau loh riau te leh refreshment ah te pawh niang i branch ah group ah te pawh ni mahni kan active a active ve lo te i Khuta Judah te kha awm ve thei a ni. Keimah pawh hi ka ni thin a, KTP a kan inhmang chho kha i tlangval kan la ni bawk a, kan hman em em a ni. Active ve thei khawp mai a, ka phak tawkah kha chuanin tlema active hman lo te kha chu inpe tawk loah te khan kan dah ve ringawt zel a, khatiang khanin mahni tha ve riau a inhriat hi awl a ni. Amaherawhchu zaninah hian sawi kan duh chu he tha ve riau nia inhriatna hi rawngbawlna hian a lo hnawk hma khawp mai a, ih keimahni min hnuk hniam theitu a ni tha ve riau a inhriatna hi. Luka bung 19 chang 40 ah chuan Lali chuan heti hian a sawi a, ih hengte hi an au chhuah loh chuan Hengte hi an au chhuah lo chuan lungte tal hi a au chhuak tur a ni lawm ni a ti ni. I chumi awmzia chu i kei tha ve riau a inhria hi awm lo pawh ni ila Lal Isua hian mi leh sa a lo ngah khawp mai a. I Ramhnu North Branch ah hianin KTP member sang chuang kan awm a ni. Chutiangah chuanin kei i tha ve tak nia inhria hi lo awm loin tawngtu chhe lo ah lo thi ta pawh ni ila keimah aiawh tur, keimah aia tha tak taka rawngbâwl tur hi Pathian hian a ngah a ni. Chuvangin tha ni tha ve riau nia inhriat hi a tul lem lo a, tunah hian Branch Committee zawng zawng te pawh hi vawi leh khatah lo bang ta vek pawh ni ila, ih Pathian hianin a duh chuan he tlaivai thir chhe zawng te a nih loh pawn Burma ral tlan te pawn niang khatiang khanin a duh chuan a hmang anga rawngbawlna nung tak kha rawn neih tir thei ni. Ih a duh chuan Pathian hianin lungte pawh a au tir thei tuna kan hriat ang khan chuvangin tha ve riau nia inhriat hi He rawngbawlna hian a tul lo a ni. Solomona chanchin Bible-ah tho kan hmu a, Mathaia bungruk chang 24 ah khanin heti hian a inziak a, I Solomona kha a ropuina zawng zawng Solomona ropui zia kan hria a, sawi nawn a ngai lo, I a fin zia te, I a hausak zia te kan hria. Hetah hian Bible-ah a rawn inziah danah chuan Solomona kha a ropuina zawng zawng nena a inthuam khan Tuktin par pakhat pawh tluk lo a ti ni Pathian hmaah hian. Chuvangin heti laiah keini i tribal state ah ramhlum nawt ah i Kristian thalai pawl rawngbawlna lo inlak ve luh ve viau kha i thil sawt lo tak a ni. I Pathian hianin keimah lo keimahni lo hi midang hi a ngah a, chuvangin heti lai rawngbawlna kan tel ve thei hi i Engtinge kan ti ang, chapo pui emaw, inchhuang emaw zawng ni loin Pathian hian a lawmthu sawi ngawih ngawih a, ih, Hetlaia kan tel ve avanga Pathian hnena lawmthu sawi a, i kan theih pa tawp a, i Pathian rawngbâwl zel hi kan tih tur zawk a ni tih kha hmasa berah kan sawi eng a. A pahnihlehnah chuanin rawngbâwlna kan tana tangkai lo, a pahnihna pahnihnaah chuan en loh tur en i sawi tak ang khan thupui hi kan dah ka dah maksak ka inti ve tho a ni keimah pawh hian en loh tur en tiin kan dah. Vawikhat chu patling pakhat hi scooty hian accident a ni. Scooty hian accident a, a thiante khan an va tlawh a, E khai thianpa enga ti nge kha scooty ni e ka sawi sual, bike in accident a ni. Bike khan accident a, a thiante khan an va tlawh a ni. E enga ti nge kha nang i khalh dam thei ropui sia i tlan chak ngai bawk si lo a, i accident ve tak ringawt a an va ti a. Chu pa chuanin a khatia tha te te a ka tlan lai kha Hmeichhe scooty khalhin min rawn leh pel a, kha ti ni. I hmeichhe scooty khalhin a kan tlan mai mai lai min rawn leh pel ta, min rawn leh pel hi chuanin mipa tan chuan tlawm ngaihthlak ve duh tho a, a awm reng a. He pa hianin i khatia hmeichhe scooty khalhin a a rawn leh pel takah khanin kawng en lo khanin hetah kha hmeichhia kha a um a, kha vang khan a chet sual phah ta a ni. Hetiang chiah hianin rawngbawlna ah pawh hianin kan en loh tur kan en hianin i kan lo Chet sual phah thei nasa mai a lo ni a, i Mathaia bung 14 chang 28 ah chuan Petera chanchin kan hmu a, i Petera khanin Lal Isua hnenah khanin i Lal Isua tui chungah min kaltir ve rawh kha ti ni, Isua khanin e Peter lo kal ta che kha ti a, Petera kha a kal a ni, Lal Isua en chunga kal kha chuan amaherawh chu a bulah khanin thli te a rawn tleh a, tui te kha a rawn fawn a, khami an en zauh khan luiah tuiah khanin a pil leh thin a ni. Khatiang chiah khanin keini pawh kan en tur ni lo kan en a, Lal Isua kan en tur zawk kan en loh hianin rawngbawlnaah hianin pilna tur tam tak hi a lo awm a. I zainah hianin KTP member te zingah hetiang harsatna tam tak hi tawk kan awm ka ring. A then chu i KTP rawngbawlnaah kan han tel ve dawn tan a, thian kawm tur kan neih loh avangin rawngbawlna tel te kan hreh thin a. A then chu thawmhnaw leh incheina, keimahni thawmhnaw leh incheina a ni emaw, midangte thawmhnaw leh incheina avang ten KTP a inkhawm te kan han hreh thin a. Chutiang deuh bawk chuanin i a then chuanin A, KTP a inhmang te pawh engmah an ni bik lo. I a then hmeichhia te pawh duh duh hunah inkhawm inkhawm banah te emaw kan duh duh danin kan fork pui thei tho. Tiang te khanin tawngkam te khan nei thin a ni. Khami vang khan mi tam takin KTP a te khan a inkhawm peih loh phah thin a, ho kan ti thin a ni. Chu bakah i kan KTP hruaitute zingah pawh eng emaw tih nikhuain a Zu te pawh han lem thei mai an tam em mai, engmah an ni bik lo han ti ang chi te. Chu bakah keimahniin ruihhlo kan tih avang te leh keimahni tling lo zu in mi kan nih avang ten ti te khan inkhawm loh phah nan khanin KTP rawngbawlna tel lo phah nan khan kan hmang thin a ni. Zainah hianin sawi ka duh chu Petera ang hianin Lal Isua hi en ila, i Lal Isua aia kan thian kawm tur kan en chuanin rawngbawlnaah hian engtikah mah kan kal fuh thei tak tak dawn lo. Lal Isua en lo a, hetah KTP hruaitute kan va en daih chuanin rawngbawlnaah hian a kal fuh thei lo a ni. KTP rawngbawlnaah hianin Lal Isua en lo a, I keimahni kan tin lohna maw, kan incheina te maw tiang khan thil dang kan en chuanin he rawngbawlnaah hian a kal fuh theih lo ni. Chuvangin en tur dik tak Lal Isua chauh hi Peter ang hian en ila kan pil dawn lo a ni. Tunah chuanin i KTP rawngbawlna kan tana tangkai lo pathumna i ah chuanin mahni insit loh tur tiin kan dah leh a. I Group one kan nih lai khanin KTP sport ni tain ka hria. Chutah chuanin drama film, short film insiam siak kha i KTP sport in elna ah khan a rawn tel a. Chutah chuan keini group pawh khanin nun chawhpawlh, chawhpawlh nun tih khanin drama kha kan chang ve a ni. I chuta kan entir chu chawhpawlh nun a that loh zia te leh keimahnin i kan chhiatpui theih zia te leh a tawpah chuanin Kha hemi a film ah pawh khan a tawpah chuanin a changtupa ngei pawha kan thih tir a, khatiang khanin chawhpawlh nun a that loh zia kha ih kan chang chhuak a ni. Zainah hianin kha kha ih thil tha tak a la ni reng a, amaherawh chu khatiang lo zawnga han sawi kha ka duh a. Hei KTP rei lo te ka tel ve chinah ih kan rawngbawlpui te tha tak tak ih inpe tak tak amaherawh chu ih Christmas a ni maw engemaw hunpuia. Zu vawi khat lo va lem, vawi hnih khat lo va lem avanga rawngbawlna pil bo ta vang vang i sawi tur ka hre ve nual a ni. Anmahni chun tha lutuk amaherawh chu khatia zu vawi hnih khat an lo va in avang khanin i KTP a rawn tel zui zel te kha an hreh niin ka hria a, an rawn tel lo phah thin a. Chutiang bawkin i ruihhlo ina a ti buai nasa ve tak, entirna ruihhlo tih ah khanin a bik takin drugs te pawh a ni ang a, drugs ina nasa taka hun rei tak i a lo bawi hneh tawh khang te kha i an rawn tal chhuak a, camping ah te emaw an lo lut a, an rawn tal chhuak a, tikhanin i KTP ah khan an rawn tel beiseina sang tak nen khan an rawn tel chho a ni. An rawn tel chho a, amaherawh chu tikhanin a hnu rei lo te ah an damdawi kha an damdawi sim tawh hnu nia an ngaih kha an va ti leh a, tikhan KTP a i rawn tel te kha an hreh leh phah thin a ni. Zainah hianin i mahni insit hi a tul loin ka hria. KTP ah hian tumah hi mi tha te, mi fel te hi kan awm bik lo a, an awm bik lo a ni. I Lal Isua avanga, Lal Isua khawngaihna avanga mi tling ve vek hi kan ni a, i mahni insit hi a ngai lo a ni. Chu bakah i he rawngbawlna ah hianin zu kan in lo avang chauh a rawngbâwl tur kan ni lo a, i drugs a kan fihlim avang chauh a rawngbawlna tel tur hi kan ni lo a, i he rawngbawlna ah hianin Lal Isua zawk hi kan mamawh em avanga tel tur zawk kha kan ni ni. Chuvangin i mahni insit lo ila, i kan sual lai ber hianin Lal Isua kan mamawh lai ber a ni tih hria ila, i chuvangin eng eng dinhmunah pawh ding ila hetah kan rui thlep thlep hnawp hnawp lai a nih pawn he rawngbawlna hianin tel hi bansan lo ila, entik nia emaw chuanin he rawngbawlna avang hianin chhuah hun te pawh kha i kan la neih kha a beisei awm zawk a ni. Umm khati chin zawng kha i khami paruk kha zaina sawi kan tum chu nia tikhan kan hetlaia kan thusawi chu kan duh tawk dawn hnai mai anga a tawp nan hetlai a tira Bible chang kan tih rik umm Timothea hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bungli changa kha han sawi nawn leh ka duh a. I Timothea hi i la naupang ve tak a ni a, tirhkoh pawla pawh hianin a ngaihtuah em em a ni. I a la naupan a la naupan danah hian ka rin danin KTP member rual awm vel ve tho a nih kha a rinawm a. I tirhkoh pawlah hian lehkha a va thawn thin a, heta a va thawnnaah hian nichina kan chhiar tak ang khan nang erawh chu tih te i nimahsela nang chu han tih ang chi, nang erawh chuan tih te tikhanin i amah kha i a nun kha a va uluk pui em em a ni. I tirhkoh pawlah hian Timothea hi a chhan chu keini Kristian thalai pawl member rual ang hi nun uluk ngaih lai a ni a, kan nun kan fimkhur a ngaih lai a ni. I hetan china kan Bible chang han chhiar ang khan nang erawh chu engkimah fimkhur la tih ni. He kan rawngbawlnaah hian fimkhurna tur a tam khawp mai. Nichina kan han sawi lan tak ho i kan en lo tur kan lo en avang te leh Mahni kan lo insit lutuk avang te khatiang khan rawngbawlnaah hian kawng tam tak hian kan lo pil thei lo ni a, chuvang chuanin i nang erawh chu fimkhur la, hrehawm tuar la a ti. Hrehawm tawrh ngaih a chang a tam mai. I Lal Isua hnung kan zuina kawng hi kawng awlsam a ni lo a, hrehawm tawrhna tur tam tak a awm a ni. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh a ti ni. I tirhkoh Paula hianin Timothea hnenah, Chuvangin i zainah hian kan rawngbawlna te leh kan chak lohna zawng zawngah te i hmasawnna kan lo nei a, kan rawngbawlna i mahni zawnah pen khat tal a, hma kan sawn a, kan rawngbawlna kan hlen zel theihna turin Pathianin a thu kan tih rik zawng zawng te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Tunah chuan a thei thei kan ding anga, Lalbiakna kan sawi anga, kan hun te kan lo ti tawp dawn nia. Kan Pa, Vana mi, i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng vanan tiangin lei a min ti rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin, nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemnah min hruai lut suh ang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tihtheihna te, ropui te, chatuan a i tan sia. Amen.